Vawiin hi mei ni som paruk sang ni le som ni pahni thoran ni ani a tukin zinga Vairengte o chanchin buina tualchhung chanchin atarlante kanon chiar chhole don ani National Highway 306 kawngchhia chungchangah Joint VC10 Union Minister hnenah lekha thon Vairengte le bilkotlerin kar National Highway 306 Ratna Company Limited tenan siam thar Thlathum hnuwa mei tharwa surina ati chiat le vek chungchangah Vairengte kotlang foi tu Joint Village Council chuan hmala in Ministry of Road Transport and Highway of India hnenah ziakin thuan thlen Joint Village Council ten Ministry of Road Transport and Highway of India changtu Minister Nitin Gadkari hnenah an thu thlena an tarlan danin National Highway 306 chu Mizoram State tan kanunna kongber ani a tundin hmuna kumina rosur masain ati chiat vek thu an tarlanga kongpui siam thatna hi NHIDCL hnuaya Ratna Company ta siam ani thu soin thulung chiat thlak tak chu he kong National Highway poimo tak mai siam thar chei that hian thali chung tak ngel po adei lo ti tarlangin Vairengte le no chimluang inkar kong chu tunhma zong ain a chhezual hle a kongpuya hian chirdiak in siamin heng chirdiak te hi kongpui siam na ta na lungman stone chip atanga ronin siam ani thu an tarlanga kongpui siam nan hian lungthalo an hmang ni in an tarlang tel bok hetiang taka kongpui siam na tur company lamin an ei ru hi kandem hlea an na tho hi ngeidam theile hriat thiam tlak ani lo an ti bok he kongpui poimo tak mai hi Mizoram hun then khat chawin an tuar ani lova Mizoram pumin kan tuar mek ani an ti a hetianga mipui sum diklo taka manna hian thil diklo ti tu minzon chua saka ma min lak sak tur le National Highway 306 kongpui poimo tak mai hi siam that le thuai ani theina na ma min lak sak turin an ngen bok ti an ziak ani talan tawangin Vairengte le bilkhothlir in kar kongpui poimo tak mai Mizoram luka le Mizoram tlopo na kongpui ber mai chu kumin February thlakhan NHIDCL hnuaya contractor Ratna Company Limited te chuan an siama siam zo ani hnu thlathum po aral hmain mei thlatir lama ro sur chuan kongpui siam thar hlim chu ati chele veka tundin hmuna hian Vairengte khochung le no chimlog in kar kongbik hi a chena sajol ema kongpuya hian kawngchhia kongkhuar in hnaite te in ain dot zuta mun then khata te phei chuan fit chom ni don te kong hi a chhia ani Vairengte Joint Village Council te hian karmasa indin ni khan Ministry of Road Transport and Highway of India changtu Minister Nitin Gadkari hnenah hian email mangin lekha an thona an lekha thona hian kongpui chhia thalak te po an thon tel bok ani heti lai hian Ministry of Road Transport and Highway of India atangin channa anla dong ri lo thung ani Joint Village Council te lekha thon hi Mizoram Chief Minister le Serluibel tu MLA te po a copy an thon tel bok ngal ru tliak nimin choma khan pu Josefa bangla veng le afapa markas laren dikate bawakal tur chu kong thar veng kong nala an tluwa markas larin dikachuan angal ru aso tliak ani Vairengte dam doin panpui ani hnuwa kolasi pa refer ani a kolasi lama ru doctor awm lo avangin nimin khan phailam an panpui ta zok ani khochhung kawngchhia chungchang meeting Vawiin chamadar sompakhathian kolasip DC pu John LT sanga chuan Vairengte le bilkhothlirin kar kawngchhia chungchanga meeting akawa he huna hian Vairengte SDO civil le NHIDCL baka kongsiam tu Ratna Company Limited te akawa Joint Village Council Vairengte atangin ayo mi pathum te kalturin akobok ani Martyr Day zanin hian Vairengte HSA bultumin State Bank Community Hall a Martyr Days an hmangdona he huna hian khwalena pu Jimmy Laltan Moya Managing Director Social Justice and Development India ani anga khwalza oma darsanglin khobung advisor joint HSA scholarship ani ang Dengue Day Vawiin hi International Dengue Day ani a Vawiin hian Vairengte a po he hun hi mantum ni in
Vawiin chawhmadar som pakhat hian Health and Wellness Center bangla venga CHC a doctor tu nen man ho tum ani semi auto analyzer khawl thar nei karma sa indin ni khan Vairengte CHC chuan khawl thar natna che sang en theina semi auto analyzer an nei lom na le hon na hun an buat seya he huna hian tualchhunga NGO le joint VC le chanchin bumi te soman ni a khawl thar hon na hi joint VC chairman pualal fam ki ma chuan nein wantlang mi puite man tangkai tura a hon thu a soibok khawl thar hon na hun in khoma hian joint YMA ayo atangin thu soi ngai thlak ani bok he khawl thar mang hian taksabung then khat na tho dan te a en fia theya thisana tanga dat na sang en thei chi te po en fia thei ani bok khawl thar hon na nei zo nu hian khawl thar hon na a kal khotlang hroi tu te chuan a en chin nan te then khat an nei ngal bok ani semi auto analyzer in a en thei te chu thin na tho kal na tho thisana thau chhia om le om lo te thisana calcium potassium sodium om za te ru se puite zun thlum confirm test te iron tliak cham confirm test te ru se test te hengba ka hian heart attack confirm test te po an en thei bok ani police station report nimin khan FIR thelu om lova tangkol lai an nei lo ani heti lai hian inrin ni khan phone bo chungchang a report an don chu bo zuin nimin khan mulet le ani Vawiin tuisem dan tur chimveng second line hol veng zalen veng IOC le tlang nuam atu langa tidang lam thei ani tur thu thoktu tenan soi MADC a sawrkarna la siam thei lo chungchang hi claim kan han soi lang venge larsap Dr. Hari Babu kabam pati chuan Mara Autonomous District Council MADC chairman than hun atan ni lai ni me ni som pariat arwata larsap chuan MADC in thlan mani thole ni ya chu tum te ming pek lu thei hun a hongbok ani MADC official tenan soidan chuan chairman thlang tur chuan MDC som pathum talin an vote lin angaya chuti zat vote a hmu lo chuan sawrkarna siam thei anom lo tina ani anga larsapin administrator ruatin MADC chu en kol zuyang hun engemaw chen chunga sawrkarna an siam thei chuan in thlang thakher lova sawrkarna siam tir thei ani bokang heti lai hian chairman thlan ma ngeya sawrkarna siam thei turin political party te anin dor le ngein rin ani inrin ni khan Mizoram Pradesh Congress Committee MPCC chuan an Political Affairs Committee PAC in BJP le MNF sawrkarna siam tura tranpui an tum lo thu an puang non le a aizola chanchin mumi ta hnenah an soidanin Congress hian tuna MADC in thlana hian MDC pali chi an titlinga hei hi ani avangin maramipuin eptulama thu turin thutlukna an siama an ngaya mipui du dan chu za sakin eptulama an thumei don ni in an soi ani BJP le MNF chu National Democratic Alliance NAD a thok hosa le North East Democratic Alliance NEDA a po thok hosa an ni avangin sarkar in trom siam thei tura an ngai thu MPCC Media Department chuan an soi ani mei ninga a MADC in thlanna khan sarkarna siam thei khopa party mal chak anam lawa BJP chuan MDC sompani nein sawrkarna siam thei khop tur MDC sompathum an nei tling zo lawa MNF in bial pakwa lain Congress in bial pali an la ani Council thutkhom hun tura State Election Commission in arwat zirtop ni khan protem chairman kai hruaina in an thukhoma ma se sawrkarna siam thei anom lo awangin an sarwal trin le taringot ani kha party pathum te sawrkarna siam tura anin dor kwal na sa hle chungin tunthleng hian ni na insem chungchanga inrem na anla nei thei lo veka MNF le Congress tho ho na awm chuan MDC sompathum an nei che thei chungin party pani in piak na po atlo le ta zel ni a thudon ani amalam hian BJP le Congress po anin dor jing hlea ma se inrem na an nei thei lova BJP le MNF indor po in thutluk na an siam thei chuang lo ani BJP le MNF fi sarkar lei puya NDA mingin thoklang ma se Mizoram chuan an thoklang lova BJP MLA nei chun po assembly ya eptu lama athu ani
Vawiin khawchin ni lo ngai thlang Vawiin hian khua lum lai berin degree Celsius somthum ni tura ngai ani a avo lai berin degree Celsius somhi le pali ani ang Vawiin chhun lampang hian ni asat diren ani a heti rual hian ruapo sur mai theidin hmuna ading bok ani zana hian chhum le ruasur mai theidin hmuna ding ani bok Vawiin ni chho hun hi jingdali le minit somthum paruk ani a nitla khun hi tlaidar nga le minit somnga pali ani